lalpa du tak ro pui le thiang hlim ni thar min pek le awangin kalome hun tha chanvo tha chakna nunna le damna min pek le awangin kalome isai bung somli pathum chang hnia chuan tui thu ki dai lain ka ompui zelang che tui lian po ina chimpil lawang che meya kal tlang ma la ikang lawang me alte chuan a hliaw na lawang che ti a hinzia ka lalpa I thu te hi ataka top chin nei lo ani a he thutia ma hian karin na ka ngat tlat zelang tuna ka hun to na ka har sat le te a hian ni ro pui zok ti ka sia mel ma pa chuan chhevekila beidongila athalo lam hoi tlat turin min du ma selal-pa nangman heng zong atang hian min hruai chuak zel don ti ka sia kalome indo na hi ne lo I nei ngai lova chu wang chuan I chak nei min hruai chuak zel don ti po ka ring tlate tun hi atop na ani lova thil omlo te oma din tu pathian ni awangin hun tha ka ta nen her chuak zel don ani ti ka sia engtika ma min ti thlon ngai lova chu wang chuan ka tha amuang ani ka tong trai na min ngai thak sak awangin kalome Iswa Krista mingin amen Hebrai bungsom pakhat changkhat rin na hi kan be sei te hriat chian na thil kan hmu lo te hriat fia na ani